Lawng khawpui zun phurtu Bungkuana U Hriatpuia chu mittui luang zawih zawih chungin ka en reng a, mittui tla thei lo khawpin a na mek niin ka hria. Natna sawi chhuak thei lo khawpin a na a, tap chhuak thei lo khawpin a thinlung a rum vawng vawng a, a nun ram ruak huai siin a tawt a, chu chu ka hmuh dan a ni. Mipa thinlung kehchhia hi ka la hmu ngai lo a, mipa a nih avangin An awm theih tak tak pawh ka lo ring ngai lo. Mahse chung thinlung keh chhiatna leh natna zawng zawng chu U Hriatpuia ah hian ka hmu a ni. Thihna hi ka haw lutuk. A rumin a rum a ni ber a. A khawhar hnem theitu ber lah khawhar awm tawh lohna ramah a leng daih tawh si a. Hnem ngaihna pawh hre loin a awm ang ang chuan tap chungin ka thlir a. Mi natna hi heti khawp hian a lo natpui thei ang tih ka hrethiam ngai lo va. Mahse tunah chuan ka hrethiam tawh. Intawrhpuina te hi thil tak tak vek a lo ni. U Hriatpui ka ti thei tawk a, a bulah chuan tawlh hnaiin ka va kuah ringawt a, hnem dan ka hriat hmasa ber a ni miau a, ka tawngkam thiamna in a tlin si lo. Chet dan tal a tih lan ngaiin ka hria a ni. Pathian rorel dan hi pawm thiam a ngai thin a nia ka ti leh a, engmah hre lo ang mai hian a thu ngawi reng a. A banah chuan ka lo dawm ve tai bawk. A ngawi vang vang a, van lam chu a thlir reng a. U Rarai kha hmuh a inbeisei ni berin ka hria. Hmuh tur awm lo zawn tawp mai chu a beidawn thlak viau ang. Ka lo tap ve ngawt bawk a, nep ka inti ngawt a ni. Ka rohlu min laksak tu hi hlu hle lo la chu dam hlutna ka hre tawh lo ang a rawn ti chhuak leh a. A hma zawnga mittui tla lo kha rawn luang ta ngei ngei a. Tunah tak hi chuan Pathian a bia ni maiin ka hria. A thusawi chu ka ngaihtuah chiang a. A tawrhna phena Pathian hlutna hmu thei chu ropui ka tih rualin min tina zualtu erawh a ni lawi a. U Hriatpuia nun chu ropui ka ti a, ringtu dik tak a nihna a lang chiang viauin ka hre bawk. Khawngaihna leh lainatna ni tawh lovin ngaihsanna khatin ka thlir ta zawk a. Tawrhna phena Pathian faktu nun hi ka fak a, ka ngaisang a ni. Thil tam tak ngaihtuah ni awm tak hian mit a chhing deuh vang vang a, a rawn harh fim tial tial dawn a ka hriat avangin ka chelhna pawh chu ka inla hrang deuh a. A bul setah chuan ka la thu tho a, ka ngai chang ru reng. Crossy a tih chuan a mitmeng atangin a pangai deuh tawh niin ka hria. Ka ti hrilh hai hle mai che a tih chuan lu ka lo thing vat a, za lo deuh a nuih rual chuan ka nui ve bawk a. U Hriatpui, inthlahrung deuh taka ka tih leh chuan tun hun hi zawh hun a ni em ka hre lo nain tun baka hun tha hi awm leh tawhin ka ring lo. Ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin Hetiang ai chet buai vak chhan hi u Rarai kha a ni tiraw ka ti ta tawp a. A thaw chhuak deuh hak a, ka tim leh deuh lawi a. A pawi lo, sawi hrehawm chuan sawi duh suh ka lo ti vat a. Mahse min rawn nuih, ka hrilh ang che a tih rual chuan beng ka lo tun nghal hra mai. U Rarai nen an inngaihzawn dan chanchin leh u Rarai mizia te chu min hrilh bawk a. A thusawiah chuan a cheng hle a ni tih hriat tak hian a sawi lawk lai te chuan a nui leh thin a. U Rarai mitthla ni mai hian ka hria. A sawi dan atang ringawt pawh chuan a hmangaih zia leh a at chilh zia hai rual a ni lo a. A tira a hmeichhe duh zawng a nih loh zia leh a miziain a hneh chhoh tak dan nen lam chuan min hrilh a. A kar lakah kan nui dun leh hak thin. A nuni hnen atangin lo hre nual tawh mai la, ka hriat chin kha chu lo bei tham tak a ni. U Rarai zia ngainat awm zet leh mi hipna ngah lutuk chu ka hrethiam ve ta ruak mai. A nat chhoh dan a sawi lai chuan hrehawm ti zet hian a rawn thaw chhuak leh hak thin a, a chawl leh vang vang zel bawk a. Dawhthei takin a thusawi te chu ka lo ngaithla zel a, ka hnena inbun ruak ve duh ringawt pawh chu ka lawm tawk viau. A sawi zo chu thawl ta huai ang mai hian a thaw chhuak ham ham a. I tuar chhuak thei hi ka lawmpui lutuk che. Ka lo ti ringawt a, ka fuih thiam ve dan awm chhun a ni miau a ni. U Hriatpuia chu nui suk a. Ka la tuar chhuak reng reng hleinem a tih chuan ka dang chiang viau. Ka la buai fo hi mawle. A hla duh ber kan sak emaw ka ngaihthlak apiang hian amah hriat rengna keimah a rawn lut zual a, ka buai zual ziah a ti zui leh a. Khawvel sum tinreng leh lunghlu tih hlaiin a nuna nghawng a lo neih nasat zia ka hre ta chiah a ni. Tawrh thiam ka zir a, mahse ka tuar chhuak thei lo. Ka tuar chhuak thei pawhin ka ring lo. Pathian chakna ringin tuar chung zelin ke ka pen lui a. Hma lam ka pan ve bek bek a nih hi a ti leh a, ka hriatthiam phak bak a ni. Mahse chuti chung chuan a ngaihsan awmzia hi ka hai chuang lo. Pathian chakna ringa tuar chunga ke pen luihna chu ka chhuang a ni. Khawvel sum tinreng leh lunghlu kha duh viau a ni maw ka lo tih chuan thil tam tak ngaihtuah ang mai hian a nui suk a, a hla duh ber hmang khan kan thlah liam asin. Khawvel sum tinreng leh lunghlu hian a tibuai pha ve lo a. A bawrhsawmna leh a natna zawng zawng nen khan a famkim a. Chak lo tak chung khan hnehtu ni zel asin. Zawi deuh ruih hian a ti a. Heti tak maia U Hriatpuia thinlungah hmun a chang nasa hi U Rarai chu vannei ka ti ngawt mai. A hma khan ka hmu che sin, i ina kan rawn hnatlan tum khan ka phone ka theihnghilh a, la tura ka lo kir leh khan i lo ngaithla a ka tih lai mek chuan mi rawn melh zawk a. A inbun ruak ta sa sa bawk a, ka zep buai duh ta bik lo a ni. Ka mut theih loh chang leh ka ngaih chang hian ka ngaithla thin a. Amah ka hnaih theihna ber niin ka hria. Mahse mi zinga ka awm lai chuan ka tal buai thin a, Zanin ang te kha a ti zui a, za lo zet hian a then bawk. Zanin ang em em a u Hriatpuia mizia hmuh hnem hi ka la nei lo a, a mize chi hrang hrang a rawn lantir zut zut ni mai hian ka hria. Bialnu dang nei lei tum em ka ti ta daih a, u Rarai chanchin sawi zel chuan a insawi lungleng khaw lo leh zauh ang tih ka hlau bawk si a ni. Hmeltha Rarai khan a phal i ring em a tih chuan ka ngaihtuah deuh vang vang a, a nuni thusawi bawk kha ka hre chhuak leh a, ani chuan a phal a ring lo kha a nia. Mahse, U Hriatpuia fuih phur nan chuan a phal em em ang, a hmangaih che chuan ka lo ti vat a, lu a thing a. Amah a inhriat chian ai nasain ka hre chiang a, ka hlimna tur a nih chuan a phal ngei ang. Mahse, ka hlimna tur a nih dawn lo vangin a remti lo ang, a lo ti khauh a. Hmeichhe dang laka rilru a pek loh tur zia min hrilh ni mai hian ka hria. U Hriatpui, kawppui nei lo tur atan chuan i uiawm em mai, hma lam pan tum teh, ka ti zui leh a, ka rilru tak tak sawi ka ni. Ka thu tak ve teh reng nen a nui hawk a, hei vang hi nih dawn hi midang ka la hrilh ngai miah loh. Ka hrilh theih che, a ti daih a, ka sam a rawn chul thuak a, min nau chei tlat a hriatna ka nei. Ka ti tak tak a nia, ka ti zui leh a, a nui a za tulh tulh emaw tih mai tur a ni. Mahse hnu deuhah thu tak deuh zawk hian hma lam pan hi tum ngawr ngawr chi ni lova hun hi a pawimawh ber. Kan thih miau loh chuan hma lam pan a ngai tho tho a. A pawimawh ber chu engkim bul tanna Pathian hriat hi ni mai tiin Pathian thu lamah min luhpui ta daih a. Ka dil chhutna lam tak a lo ni bawk nen. I thil tawn te ngaihtuah chuan engtinge Pathian thu i la awih theih zel zawk ka ti deuh ha a. A ngawih ren rawn hnuah tawngtaina vang a nih hi. Ka nu leh pa ten min tawngtai pui nasat bakah thenawm khawveng, chhungkhat laina leh ka chanchin lo hretute lainat ka hlawh nasa a, min tawngtai pui nasa em a ni. Chutiang ni lo sela chu tunah in hmuh tur ka awm tawh lo maithei tiin a nui hak a, nui mahse a thu tak hlein ka hria. Pathian thil rel dan hi hriatthiam har i ti ve tho em ka ti leh a, ka rilrua awm ang ang ka sawi chhuak pawp a ni ber. A hmel hmuh a nuam tawh bawk a, ka ngampa ve viau tawh. Hriatthiam a har a, mahse hriatthiam theih loh tawp chu ni lo. A chungnung bera kan dah chhung chuan eng harsatna pawh tawk ila chakna min pe zel mai. Kan tawrh theih tawk bak kan ngaihte pawh i lo thlen tak takah Pathian kan belh tlat chuan kan lo tuar thei ve zel mai. Kan tuar chhuak thei lo nih pawhin tuar chunga nun dan min zirtir zel a ti a. A thusawi chu ka ngaihtuah thiam phak bak zel a ni a. Mahse a han sawi takah chuan pawmna awm em em a ni zel a, sawi ve mai dawn ila sawi mai tur pawh ka hre lo. Ka ngawih tak daihah chuan min fuih zui mawlh mawlh a, ka hlawkpui dawn viauin ka hria. Kan haw meuh chuan zan dar riat a lo ri tep tawh a, darkar thum vel zet hun kan hmang dun tihna a ni. Kan titi tak tak hnu khan ka phone ka off daih a, ka en zui ta miah lo a, miss call leh message a awm nualin ka ring. U Hriatpuia chuan kan hostel thleng min thlah a, engtin emaw riau hian a bulah chuan ka thla muang a, A tirah khan ngaihzawn ka hlau viau nain khatiang zawng khan ka ngaihtuah leh ta miah lo a, ka u mipa ang mai hian ka ngai thar ta tlat a. Ani pawhin min nau en ve maiin ka hria, a hma zawng aiin kan inpawh a, nuam pawh ka ti. Pindan ka luh rual chuan u Ruti lo phul hluai a, Lutei lo haw na rei tawh sia, engatinge lo va haw tlai ve? Ka rawn phone che a, a tlang thei bawk si lo a, min ti mang ang lutuk a lo ti chuk chuk a. Nia, thil pawimawh awm thut alawm mawle ka ti ringawt a, chuan lam siam vak tur ka hre lo. Lutei rawn thinrim lutuk a, a tih leh chuan eng a ti maw ka lo ti vat a. I lo haw san daih angin a hria aniang, rawn chhuah chhalh che tumah i lo awm bawk si lo a ti zui a. Ka message khan haw tur angin ka insawi a, a lo thinrim tak tak a nih dawn hi. Engtinge rawn tih ka tih leh chuan a rawn pawr em em a ni mai, a lo ti ve leh et a. A awmdan tur vel chu ka hrethiam mai, ngaihtuah thui loh law law ka duh zawk rih a ni. Ka inthlak fel a, ka phone khan en chu message a lo thleng zut zut a, number lawng atanga message lo awm chu U Liansanga a ni tih ka bel tawh viau. Hostel i thlen veleh min lo bia ang che tih mai te hi a ni a. Ka biak chhan tur ka hriat loh lutuk vang nge ka hamhaih viau, enge ni ka va tih chuan rang zetin min lo chhang a. Hostel i thleng tawh em ni a rawn ti a, aw tih chauhin ka chhang. A reh zui mai ang chu ka tih laiin Fellowship ban hma mipa leh hmeichhia inzui chhuah daih kha mawi lem lo a nia rawn ti leh a, ka sa phat mai. U Hriatpuia ka zui chhuak lai kha lo hmu ni ngei tur a ni. A lo buai ve na tur awm a ka hriat loh vangin ka chhang let peih tawh lo, phone chu ka dah hmak a, mahse ka rilru erawh a nuam zan lo. Khatiang zawng khan ka lo ngaihtuah miah lo a, U Liansanga kher ni lo, midang pawhin min hmu thei a, min ngai dik lo ang tih ka hlau ber. Ka phone a rik zui takah chuan ka en vat a, number hlang ni mah se U Liansanga a ni tih ka hai lo a. Ka inngaihtuah zet hnuah ka la ta chauh a, Cross lu a rawn ti deuh khawlh a, a thinrim emaw tih mai turin min ko chang bawl bawl khawp mai. Enge ka lo ti ve mai a. Hriatpuia nen in inzui chhuak kha ka hmu nia a rawn ti leh a, ka rin dan sa ni avangin mak ka ti hran lo. A buai ve na tur ka hre hauh lo bawk. Chuan ka lo ti duh lek chauh a, thinrim ang mai hian a rawn thaw chhuak hawk a. Khatiang kha mawi miah lo tih hria em a rawn ti leh a. A tawngkam chhuak reng reng chu bung nghut mai. Enge sawi tum ber ka lo ti ve khauh a. Ka sawi thiam dan ber chuan ka awm danah sawisel tur a rawn zawng lui ni ber hian ka hria. Ka dawngsawng thiam vak lo. In inzui duh nih pawhin awm leh mawi zawng ve rawh u, Hriatpuia phei chu group hruaitu ni leh nghal a. Nang pawh midang veng thawng ve deuh tawh rawh a rawn ti leh a, ka sa ve phat mai. Ka chungchang bakah u Hriatpuia chungchang a rawn sawi kual vel leh a nihna hmanga chat chu ka hu. Thil hriat chian i nei em ni? Eng ei duh duh i rawn sawi ve ringawt a, ka ti ve hmak a. Chu chu remchangah laiin ka sawi zawm leh a. I rin danin i duh duh rawn sawi ve ringawt tawh suh. Thil hre chiang mang hlei loin i rawn sawi leh nghal a. Awm leh mawi te chu kan hre ve bawk alawm, i mak hle mai u Liansanga chu ka ti ve hluai a. Ka rilru awm tak pawh ka sawi chhuak thiam lo. Ka chhan leh dan a chal tlai a, a tha tawk lo tih pawh ka hria a. Mahse ka huat zawng tak a rawn sawi ve tlat. Kei min zilhna chu thuhran ni se U Hriatpuia rawn hmer tel kher a, a hun tawn zawng zawng nen ka hmeh bel phei chuan a thla vang ka hauh lo thei lo a ni. Ani chu a ngawi ta reng a, an khum leh ka tum lai mek chuan in inkarah enge awm a rawn ti khauh a, ka hamhai leh viau tawh. Kan inkara thil awm ang hrimin min rawn zilh a, ngaihdan a siam fel vek hnuah min rawn zawt tha leh vel a, rindan sai nei ni lawm ni ka lo ti ve hmak a, amah zawkin phone chu min dah san hmak. Ka run kher mai. Kan inzui chhuak kha lo hmu reng a nih chuan midang pawhin min hmu nual ang. Ka rilru a nuam lo lek lek nain eng thil sual mah kan ti chuang lo bawk a, ka inthiam chawp ve thei hram a ni. U Liansang nen kan inbiak hnu rei vak loah U Hlutei lo lang ve leh a, I lo haw tawh maw? Min haw san tur thu kha i sawi sia, i lo la haw bawk si lo a. Tunah i lo thleng ve chauh mi, khawngaih awm daih a, min rawn ti a. Inkuangkuah than hian min melh ralh ralh bawk a. U Ruti, inchungah lehkha a zir daih chu pawi ka ti khawp mai. Keimah hmachhawn hi ka chak lem lo. Eng emaw thil pawimawh awm leh thut sia, ka lo haw ve hman chiah. Ka kalsan daih che sia zia lo tak tak a ni, tha deuh chuan ka lo ti ve mai a. A lungawi hmel loh kher mai, chhuan lam dang han siam vak tur ka hre chuang bawk si lo a. Thil pawimawh tih chu ka chang chawi deuh tawp mai a ni. Ka rin ang i lo ni hauh lo mai, U Hlutei chuan a rawn ti chhuak deuh ngawt a. Engei sawi awmzia a ngaihna hre lo fe hian ka ti a. U Hlutei chuan Mizo min ti hming chhe tu te hi i lo ni ve reu reu ange. Ruti pawh tih tawh nak lai nang leh zel pawh hetiang i nih dawn chuan a buaithlak khawp ang a ti chang rat a. Ka chungchang a sawi pawh tih tawh tehlul nen pawt lut ve hram chu ka mil leh ta hauh lo. U Liansanga'n U Hriatpuia hnuk lut ang mai khan ka ngai a. U Hlutei bulah chuan hmingchhiatna tur khawp engmah ka ti lo. Ka chungchang i sawi chu thuhran midang hnuh luh vel kha chu ka duh lo viau a nia ka ti ve kher a, kha leh chen tha te tein kan lo awm ve tawh a, min cho chhuak zawnga a rawn tawng chhuak leh kher hi chu ka duh bik lo a ni. A tirah khan mi pangai deuh emaw ka ti che a, kan inhre rei telh telh a, i mak ru zek dawn a nih hi. U Liansanga chungchangah pawh ka hrethiam tawh che a, tunah hetiang hi ni leh a, nangmah vanga Mizo te kan hming chhiat emaw kan hostel hming hi chhiat emaw chuan i hre khawp ang aw min ti ta zek a. Ka mimal nunah a rawn buai mah mahin ka hre tawh. Chhang let duh tawh lovin ka ngawi ta hmak a, ka ti let zel a nih chuan kan buai thui mai mai anga kan phul hluai mai ang tih ka hlau a ni. Ka thin erawh a rim viau mai thung. I sawi duh i sawi zo tawh nih chuan khawngaihin kal tawh mai ta che ka ti hram a. Min melh ling hlar mai a, ka chhang let tha duh tawh miau si lo a. I chal tlai reuh hle mai, u zawk ten kan zilhna chei ngai pawimawh ang che tiin min kalsan ta hram a. Khumah. Thuin ka inngaihtuah a, U Liansang min rawn tawng khum dan te, tun maia U Hlutei min rawn tih dan te kha ka mimal nunah rawn inrawlh thu kan tum mah mah niin ka hria. Tha te tein min hrilh sela chu ka pawm thei mai ang. Mahse, a engamah hma khatiang a inṭawngkhum zek kha chu tuman an duh ka ring bik lo. An mi ngaihdan vang erawh chuan hrehawm ka ti a, nuam lo ka ti ru viau bawk. Mahse, U Hriatpuia inbun ruahna ka nih phah ta si a, kei chu ka lawm. Ka rilru buai nuai avang chuan ka nu ka phone ta ringawt a, engkim sawi ka tum kher lo a. U Hlutei chungchang chu tlem azawng ka hrilh ve a, intipuitlingin intifel ve thin viau mai la, nu te chu nu te an ni. An bulah chuan thu thlen chin kan nei lo thei lo a, nu leh fanu inzawmna thuk zia hriat viauin ka hria. Ka nu bulah chuan ka zual ko ve em em a, min lo khak let daih a, ka ngaihdan a ni lo nasa mai. I chal tlai ve bawk a nih chu, engtiang pawhin lo ti che sela, chhang let lo khan ngaithla la, a sawi reng peih bik nang. I ngawihsan hle hle mai lo nih chu mawle. Nangmah zawk i rilru na daih bawk sia min rawn ti a, sawi dikna a neih rualin ka inthiam ve tlat. Mihring ve tho nih chuan kan chunga sual tlat tute chunga that chhuah chu har deuh mai a ni. Ka vui khat teh reng nen, ka vui ve chhunah lah hian vawikhat mah min tan ngai lo a, ka lawm lo ve deuh thin. Engpawh ni se khatianga intawngkhum chhan tur kha awm reng reng hleinem. Lo chhan let ve loh te chu thanat thlak a hnuah ka ngawi tho lawm ka ti ve kher a. Aw, a tawngkhum chhan tur che awm loh vang tak khan alawm. Ngawi mai la ka ti, a hnuai ngawi leh tho bawk sia, midang ringawt en lo khan nangmah kha in en ve la, midang teh ringawt lo khan in teh ve rawh min ti ta zek a. Ka thin in a tuar leh tawh lo phone chu ka off hmak a, ka insawh tau bur bur mai. Ka tete atanga tun thlengin chhungte bulain ka vui khat a, ka fel vang pawh ni loin min chhan ngai loh vang a ni pakhat. Ka puitlin tak hnu phei chuan engpawh tawk i lan hnenah ka vui ngai lo. Tun hnua vawi khat nan tak meuh meuh ka lungawi lohna ka hrilh ve nia. A tawp khawk tih lo hriatthiam ve awm tak a nih laiin min puh letna tur ringawt an zawng a, ka lawm lo a ni ber e, ka ṭah chhuak ringawt a. Tun hnai te ka ṭah belh thar ta lutuk te ka inhua. U Liansanga leh U Hlutei te min ṭawngkhum dan ka ngaihtuah a, ka nu min lo tih dan nen lam chuan ka ngaihtuah let a. Ka thinrim bawk si, inkhawngaih bawk si chu ka mittui a rawn tla ringawt a, tunlaia ka awm dan inthlak kual nasa lutuk hi a ngeiawm tak zet a ni. Ka nu chuan min rawn call nawn leh a, ka hmet tawp hmak a. A peih chen chen min lo call nawn sela ka hmet tawp zel tho ang. Ka lungawi lo ve em a. U Ruth-i rawn luh hnu chuan pangai takin ka lo awm a, inbun ruah ka duh viau nain ka sawi peih rih lo a ni. Muthilh vat ka duh a, ka muhil thei lawk lo lehnghal. Ka ngaihtuahna vak kual reng a, U Hriatpuia, U Liansanga, U Hlutei, ka chhungte, ka ngaihtuah kual duh a, ka ṭa chhuak ṭeuh ringawt. Anmahni ka huat chu sawi loh keimah ngei pawh chutianga ka awm tlat chu ka inhu a ni. A hmain hetiang hi ka ni ngai lo va, heta ka awm tak hnu hian ka rilru ngaihtuahna hi inthlak nasa khawp mai. Ka phone chu banin hla ngaihthlak a mut mai ka tum a, ka on chiah chu U Liansanga message a lo awm a. Thu maksak deuh a lo sawi leh ka hlau vangin ka hawng duh lo a, mahse rawn thawn zel takah chuan ka hawng ta a, message panga zet hi a rawn thawn a. Nichina ka tawngkam avang khan ka tihpalh, ka rilru a buai deuh hlek a, min lo hrethiam hram dawn nia. Ka lo inngaihtuah chiang hman lo a tih te a ni nual mai. A message tawh ber chu ka hrethiam chiah lo. I hriatthiam loh thil vang a ni e tih te mai hi nia. Ka hriatthiam loh thil chu eng tak ni ang maw? Ka hrethiam lo hle reng mai. Chutianga ngaihdam a rawn dil takah chuan ok tih zawngin ka chhang let a. Ka rilru mumal loh zia chu a rawn inthiam lo lutuk chuan min inthiam loh tir zo zual niin ka hria. Ka chhan let dan te kha fuh vak bik lo tih ka hre bawk si a. Kei aiin a upa daih a, ngaihdam min rawn dil leh hnuhnawh chu nuam ka ti lo a. Mahse hetiang hian rawn ti lo sela chu ka haw viau dawn tho. Zingah thawh ka hai pek a, ka tlai ta sa sa kal loh mai ka rilruk ta law law a. Dina leh Valtea te an lo buai leh khawp ang. An sawi lawk ang ngei khan ka dam loh hnua college ka kal leh hmasa ber nia min treat a, zirlai erawh min han hrilh chhawn vak tur an nei lo hle a. Vawiin college a min hmuh loh chuan a rawn buai leh viau ngei ang. U Ruti class a kal ve thung a, a lo haw harh tur thu a sawi nghal bawk. Zan laiah a lo haw leh dawn tih ka hrethiam nghal mai. Chhunah keimah ka awm laiin U Hlutei lo kal a, a bag min leisak kha min laksak leh nia. U angin min en thei lo bawk a, i call reng chhan tur ka hre lo, i chal tlai reuh si min ti zek a. Ka thin pawh rim pha tawh lo, a mi ze hniam lutuk chu ka nui ti za ngawih ngawih a ni. A bag min leisak chuan ka vawm lo chauh. A tirah pawh ka la hre em em kha a nia, ka duh lo chung min pe lui ni mah zawk a. Chuti chunga min rawn lak let leh kher chu eng ni bik lo mai la ka hmusit ngawih ngawih a ni. Heti hi chuan kan inhaw hlen tak tak thei tawhin ka ring. Pawi pawh ka ti chai lo, a bula lem taka nun a ngai tawh lo nga tha a ni mai. Tlaiah chuan ka nuin min lo call leh a, ka thinrim lutuk tawh lo bawk nen ka la ve ta hram a. Pangai takin kan inbia a. Nizan chungchang sawi loin vawiina ka hun hman dan te min zawt a, tha takin ka chhang ve mai bawk. A inthiam chiah lo niin ka hria. Kei pawn phone ka dah tauhsan leh a, a call ka pick up duh tawh loh te kha ka inthiam lo hnuhnawh ve tho. Kan inbiak tawp lamah chuan nizan chungchangah bawk khan kan let leh a. Lutei tih nu chu lo sawi chiang teh a tih chuan zep buai loin ka sawi tlang leh. Vawiina bag rawn lak let nen lam chuan ka sawi fai ta vek a, a rawn nui ve hak mai. Bag inpek tawh inlak sak leh kher kha chu naupang chhia bakah a hawihhawm loh thlak ka ti mai. Thinrim a sawi tawh loin kan nui ta chiam zawk a, mahse kan inbiakna kan tih tawp tak tak dawnah chuan min rawn fuih leh deuh duah tho. I thlirna tlang atang ringawtin thil thlir thin lo la, an ngaihtuah dan tur te ngaihtuah pui thin tur a nia, chenpui harsa leh kawm harsa tih deuh pawh i lo nei ni thei. Nangmah lam kha in en ve la, chenpui lo harsa a inkawm i harsa ve viau thei tih te ngaihtuah la. I thiamna ringawt hmu lian loin an thiam channa tur te pawh ngaihtuah ve thin tur. A pawimawh ber chu nangmah ber khai nia, tu mihring pawh tawkin hmachhawn la, i nihna ang chiah in lang rawh. I nihna ah chiang la, i teh thin te famkim loh ang chiah hian i famkim bik lo a nia. Anmahni aina tha zawngin i danglam ngam zel tur a ni, a rawn ti a. Ka nu thusawi chuan ka mut dawn thlengin min chen chilh zui a, U Liansanga leh U Hlutei ka chhan let dan te kha ka ngaihtuah chiang a, ka inthiam lo leh viau tawh. Thil reng reng hi hun lai hian ka ti pawp pawp zel a, insum theihna leh dawh theihna hi ka tla chham leh lutuk a, insiam rem ka ngai viau dawnin ka hria. Hringnun hi chu zir lai vek a ni a, zir loh theih loh, zir zawh theih loh, zir thiam theih loh, zir thiam ngai si a ni. A zirtu mihringte lah hi heti mai hi kan ni a, mi famkim lo, inteh reng si hi kan ni a, inhrethiam tawn a inzir tawn zel tur kan niin ka hria. U Hlutei pawh ngei viau mai la han tih lan chiam ka tum chuang lo a, chutih rual chuan ka hlat thiam erawh ngai viau tawh dawnin ka hria. Kan tana tha lo nia kan hriat te hi chu hlat ngam ila, kan inhrethiam tawn ni maiin ka ring. A laka ka rilru put hmanga dik famkim bik lo a, ka dem vek bik tawh chuang lo. Mahse a buai zui leh ai chuan inhnaih tawh loh tha berin ka hria. Ka rilru hi ka siam fel zung zung zel a, ka thei angem chu ka hre lo nain theihtawp ka chhuah phawt ang. Kar tluanin class kan kal leh a, test leh project vela ka tih that avangin zirtirtute hmelhriat pawh ka hlawh chho tan viau a. Ka beisei leh phut thil ni miah lo mahse nuam ka ti ve viau. Keimah mimal bik ang zawng ni loin a Mizo ang zawngin nuam ka ti a. Ram leh hnam hmangaihna rilru hi ka tleirawl chhuah tir atang khan ka nei ve nasa em em a. Ka lehkhabu chhiar leh ka chanchinbu chhiar atang tein intan a ni a. Ka zirlaiah theihtawp chu a hnam dangte zingah Mizote duai bik loh zia lantir hi ka thil duh ber pakhat a ni. Ka tan a nih rualin ka Mizo puite tan a ni nghal bawk a, ram tana ka tih theih tha takah ka ngai ve bawk a ni. Pathianniah chuan keimain inkhawm turin ka kal a, ka kal hma bawk a. Ka thlen chuan tumah an lo la awm teh chiam lo. Chawkidar te inah lutin tui ka va in a, zunram ka thiar nghal bawk a. Biain kawta ka va let leh chuan mi pawn lo awm ve nual tawh. U Hriatpuia pawh lo thleng vang tawh a. Min rawn hmuh rual chuan min lo pan vat a, I va hma ve kan ti rual. Kan han nui leh rih a, I thiante pahnih hi le a tih chuan an lo thleng tep ang ka lo ti ve mai a. A na hmel kha ka hmuhsak duh tawh lo va, a natna kara Pathian a ṭihna leh a dah lalna chiah hi ka hmuh len sak duh. Keiin ka khawngaih vak hian awmzia awm thui lo va, tunah chuan innel taka awm a, a khawhar lutuk tur ven ka duh ber a. Ka va ngai zawng a ni lem lo a, ka u ang takin ka duhsak ni maiin ka hria. Kan inbiak zawh chuan sound duty hovin an rawn ko peng a, a va enpui leh rih a. U Liansanga motor ka hmu zui nghal a, U Hlutei nen an rawn chhuak rual tharh mai. U Hlutei chuan a bag min lak let sak kha rawn khai hnap a, kei ai ngawt chuan a inhmeh. An laka rilru tha put ka tum hram hram a, mak tak maiin U Liansanga hi chu ka hmu pangai nghal thei mai a, U Hlutei ber hi a harsa. Rilru tha zawk zawk lo nih lem loh phei chuan mahse hranpa ka huatna va tih lan emaw kan inkar siam that pawh ka tum chuang lo. A thleng tawh chu thleng tawh ni sela engmah thlen tir tawh lo tura inven chu ka tih turah ka dah deuh tawp a ni. U Liansanga chuan min rawn melh vut a, ka hawisawn rang kher mai. Ngaihven anga lan pawh ka duh lo, ani pawhin hnaih vak loh law law ka duh tawh. Ka chunga thatna te kha chu ka hre reng ang a, rulh letna hun tha ka nei nih phawt chuan ka rulh let zel ang. Mahse, U Hlutei nen an inzawmna avang leh hmanzana min lo tih dan hrim hrim avang pawh khan hnaih loh ka duh a. Lungawi chu ka lungawi tawh ngei mai a, mahse, inhlat a tha berin ka hria. Ka thiante pahnihin lo thlen takah chuan biakinn chhungah kan inzui lut nghal a. Biakinn chhunga tawng hian sim hlei thei lo an inbe leh thin a, an inkara ka thu chung pawhin an inkheuh zeuh a, thu ho te hi an sawi leh mai thin. Hau an sawt lo dun thin khawp mai. Chawhma inkhawm ban chuan hla zir turin kan lut khawm leh nghal thap a, kan tan tak tak hmain Ruatpui leh Anuni te titi ka ngaithla a, sawi tur lah hian hre zo zai bik hi ka ti thin. Hostel khatah awmin roommate an nei a, nileng zankhua titi na hun an nei awm si a. Biakinah leh zel pawh sawi tur an la hre thei thin hi chu an mak ka ti letling zawk a ni. An inhau hlak hlak thin mahse an inngei a, an inman fuh riau a, awm dun tur ngawih ngawih an awm dun ni hian ka hre thin. U Liansanga leh U Hlutei te chungchang an sawi chuan ngaihthlak loh luih har tak a ni. Ruatpui chuan U Liansanga dawh theih thu mawlh a sawi a, a nuni lahin Kei chu ka ngei lek lek tawh zawk, a inzui kual tir peih lutuk hi. U Liansanga mizia hre chiang lo phei la chu ngaih kawih tur vek alawm le. Kan hre chiang hlauh zawk a, ngaihkhatah kan ngai thei mai zawk a lo ti ve bawk a. An thusawi chu ka ngaithla zel a, Ruatpui chuan, Hlutei awm dan hi chu tih ngaihna vang ve dawn em asin. Mi be tha vek a, sual tih turin a awm bawk si lo, a fel chuang bawk si lo. A awm thiam lutuk hi fakawm letling zawk ngawt a ni. Mahse U Liansanga chuan thil hi a hriatthiam vek ka ring tho. U Fakmawi chu hmeichhia nia, U Hlutein a lo ti thiam bawk nen a zia man kher lo mai thei a ti leh a. A pawmpui zia lantir nan a nuni chu a lo bu ve nghat a. Dik taka sawi chuan ka hriat bel chak a mahse ka duh lo thung. Han zawh kual vel phei chu ka tum lo, ka hriat chin hi ka duh tawk viau a ni. Chawhnih inkhawm banah chuan ka thianten coffee inkawi an rawt leh a, ka lo aw ve mai bawk a. Coffee dawra kan lut chiah chu U Liansanga a lo awm a. Chutia ka hmuh takah chuan Hlutei kan zawng nghal ngawt a, ka hmu mai lo, a awm ve lo nih ka ring. Kan thian ho inzui lut chu min lo hmu ve mai bawk. An min rawn nuih a, kan inbiak tawh berna ka ngaihtuah let a, ka nuih let ve thei hauh lo. Ka huat vang lam ni loin pangai taka awm thut ka thiam loh vang zawk a ni. Ruatpui te lah chuan engmah hre ve hek lo, U Liansang tiin an be zui nghal bawrh bawrh a. U Liansanga lah chuan vawiin chu ka lo treat ang cheu lo ti sam et mai bawk si. Hetiang a mi zia inthlak thut thut hi nia ka hriat thiam loh thin chu. Ka lakah hian a danglam bik viau nge ni, midang nena kan awm ho naah chuan hetiang mi zia reng hi a pu a, kan pahnih cheu emaw kan tlem deuh emaw chuan a ngawi leh ngul a. Hetiang mi zia hi damdawiin ka chhuah buar vel atanga nei chho tan kha ni ta berin ka hria. Coffee kan inho lai te chuan an titi bawrh bawrh a, kei chu ngawi rengin ka lo ṭi dak thung a. Sawi ve tur ka hriat loh bakah nuam ka ti lo hrim hrim bawk. Awmdan ka thiam lo a ni ber. Kan inzawh chuan U Liansanga a man a pe vek a, mahni hawna lam tur theuh kan pan mai ang chu ka tih laiin in vengah ka kal dawn ka thlang che lo ti khauh a, min melh reng a, a lan dan erawh dam thlup thung. Ka hreh zian hrethiam lo nge a nuni te lah chuan a remchang tak ang, keini chu kan haw rual thei a, ani chu amahin a haw leh dawn sia, accident tawh leh te pawh hlauhawm lawm, phur haw daih rawh an lo ti sam et a. Ka accident tawh chungchangah an uang zui bawk. An awm lai chuan ka hnial lem lo a, mahse kan inmang tha fel chiah tihah chuan keimahin ka haw thei tiin U Liansanga chu ka melh zui ve ta kalh a. Kal zui nghal mai ka tum chu ka thlang che tiin min nawr kal ti ti a. Hey U Liansang ka tih chuan ka hawi let hram hram a, a nui duh lek chauh a, a mizia inthlak leh thut ni berin ka hria. A motor dahna zawn kan thlen rual chuan bai tiin ka kalsan thut a, mahse horn rawn ri tuar vang chuan ka ding nghal chut mai. U Liansanga lo ṭe thawt bawk a, ka bula rawn thleng zui nghal a. Ka pe tek nawlh a, ka meng chhuak ngam tawh lo hrim hrim. Ka lungphu lah chu ri nghal tluk tluk bawk. U Liansanga ka melh chiah chu dur deuh khap hian min lo en a, min su ṭep tu driver lah chuan a motor chhung aṭangin khasi tawngin min lo hau bawrh bawrh bawk a, ka thiam lo a ni. Ṭik pawh ka ti ngam lo. A in ang lungawi ve mai bawk a, a tlan liam hnu chuan U Liansanga bawk chu ka melh leh hram a. Mit a lo chhing daih tawh, ka che sawn ngam tawh bawk si lo, kan ding ta reng a. Ka ban min chelhna lah chu nghet em em mai bawk si. A hnu deuhah chuan ka thlah dawn che em? a ti leh a. Hetianga a awm hi ka la hmu ngai lo. Thinrim insum hi ang ber. Ka thlah dawn che em? a ti nawn leh a, ka hnial ngam tawh lo. Zawhna mah ni se, ka thlah loh che chuan i chan tur chu hma mi ang kha? a tihna ah ka ngai hmiah. Hnial ta ngat ila chu min sawi sa duh dawn tlat a hriatna ka nei. Heti em em a hlauhawm hian ka la hmu ngai lo. A motor chhunga ka luh rual chuan a rawn thu ve nghal a. A kawngkhar lah chu a dim lo sawk sawk mai bawk sia, a thinrim hmel teh reng nen a tlan muang phian a. Mahse ka thi dak tawh. A thu ka awi loh bakah ka hnial peih ve bawk sia, a thin ka ti rim zual ang tih ka hlau a. Ngawi rengin a tlan a ni ber. Pathian ni ni vangin traffic a thawl ang reng a. Kan thlen hma phah hlauh anga a tih zia phian e. Kan hostel peng kan thlen chuan peng mai loin min tlan tlangpui daih a, a theihnghilh emaw tia hrilh ka tum chu U Liansang ka tih rualin, Aw ka hria, ka tih tur ka tih zawh ka thlang che a lo ti hmuk a. Ka hnial ngam tawh lo, ka thu ngawi kar a, heti em em hian a bulah ka la ṭi ngai lo.